tuna kan thlir le kan ngai thlak tur bultran na ber hi kumsa ka zaku sumsari pakua January a thleng khani in Beirut khopuya thil thleng ania mi puite chu ni dang ang bokin khopuya chuan an vei nuai mai kotler chu hari mur maya motor tlan ri le car hon te chu hari no mai bokani thileng kim mai chu ni dang ang bokin apa ngai veka chu khopuya building pakhat balconia chuan English nu hi alo thua he English nu hian zo te nei tu nei lo te chu ei tu ra petri na ni chutiang ati pa chuan lema ziek thina khopui mel mang te chu a ziek na sa hle train alandana chuan lem ziek thiam satlia mai ni in alanga an thenung khoveng tele ama hretu te po chuan lem ziek thiam ni in an ngai ani a balcony atanga hlavak lawa chuan volkswagen car chu a in parka chu volkswagen car chu a sen ni in car pa ngai ve mai ni in alanga tuma chuan chu car chu an ngai ven em lem lo chu minui chuan an in bul maya chuan car engemaw zat hi haron in zuya chung motor in zui te chuan mi pakhat Israel ho melma number 1 chu han phura an veng ani chupa ming chu Ali Nasan Salame chu nia heti hun lai hian Salame chu Palestinian ho tu satli alo tak mai ania Israel en thatu te chuan the Red Prince tin a mingle man vu sakani kumsa hazuko somsari patnia Munich attack alo thlena romanna siam tu ber khania Munich attack anti maya chuan Black September helpol te chuan Israel mile sa som pakhat baka German police officer pakhat chu han thatani kha hemikum hian Olympic chu Munich khopuya chuan nga ania chuta chuan Israel infiami te chu tel turin an kala amero chu van duina han toka helpol te chuan anni chu han thattani chu thil thleng chu kan hrefurinarin oma soifi azui ngai lo tura ngai taila khathil thlenga ruam na siam tu le amazing hlap tu chu Ali Hassan Salame chu hania anmi le sa som pakhat an thiwangin Israel chuan phubalak nge tuma phubala turin a in tiam zui ngalani ti chuan aruk theyang berin operation pakhat Wrath of God anti chu an kalpui zuita Wrath of God tiom zia chu amizo trong chuan pathian thin urna berbu ti tepo ani thei ome chu operation mang chuan Munich massacre inrol te chu Israel en thatu te chuan an beita ngau maya an mi le sa te thina chu athona torliam mai hantum te ulo mai mase Israel en thatu pol mossad te po chuan Salame chu antilum le theilova heti hun lai hian na satakin zongin beima sela Salame chu apu ru theizel mai ni tijun kumsa khazuko somsari pakua January somni pahni aloni ta anmi le sa an thi atranga kumsari don ti nani chu chuta chuan athil ti sual man chu hatel ve ta ni ama zui tu tele veng tu te chuan Volkswagen car chu anron pan pheya anron thlen vele chuan Volkswagen car a bom chu na tak mai na han puk ta kotler monom tak ni thin chu buai na nang ching zui ta ni chuta tang chia chuan mitin mai na zo te nei tu nei lo chope tu anga an ngai English nu chu nu satli alo tak mai hani ti an hreta lemziak tu mai ni lovin Mossad agent halo ni reng mai ani aming dik tak chu Erica Chambers ania Mossad tan chuan eng tiang chein nge athoa he operation a hian eng ang chein nge poimo na hanei le Israel en thatu Mossad poina kumtam tak anti hlum theilo chu eng tin chiang nge he nu hian ati hlum bi ka eng tiang chein nge chu mission chu lo thling taka ha kalpui thei he video a hian Erica Chambers ni na te atna kalpui dan te chu kan thlirin kan ngai thla ho do na ni eng po ni sela khongai takin video te hi ingai thak nuam ti zong te ni emo i tui pui zong te ni chuan like le comment te kha mi lo hnut chi sakve turin ka ngen chea a thei phe chuan hype kha min ti sak turin ka ngen cheo ni eng po ni sela then khatin hype ti om zia hi in shelowa zona awma wangin ka han soi fi lok dona like i me rual che khan ding lama train hype ti alo tol phenga chuta chuan hype ti i han me khan poina in pedona point za somli zel voi khat hype khan om dona ni hype atam po le kan video kha recommended lama atamanga en tu kan nei tam mai dona chu thil chu ke ni ang tang chu na poimo si
Amero chu hype thelo po inom ve dona chutinga hype thelo te chu atlang pui thuin YouTube channel nei lo te phone number verify lo te email siam tharlim lol angchia te haom trina I email account kha niomazat I man photlo chuan video te I hype thei don lo ani tin cho kar khata video pathum chau a hype thei bokin ka ria ti chuan hype zia chu kan hre thiam tlang to emang chumo Erica Chambers somna chu Beiruta Verdun Street anti mai chu nia chulaya chuan hun rei tak ha cheng to a ani chuan English nu ni in an hria Israeli ni in an hretlat lo alandana lemziak thiam ni in alanga a balconia chuan milem maziak na sa hle thrina tin kan soita gang khan zo te nei tu nei lo te chu ei tura petrin bokani an thenom te chuan Penelope tin an ko mai thrina a balconia chuan dar kareng mozar lemziakin hun amang thrina khopui lem chu aziak na sa train anuna chuan thuruk aneyang ti po chu han lo ring ai lem lova khatia ko thlera bom mapu nu loka ghan Penelope chuan abung ruate chu hapeka a thenom te hena chuan zote te chu lo en kol turin acha ei tureng mozar chu nu chin ani chu ka kalbo ta ne a thenom te hena in soidan chuan bompuak chuan ani chu a thong a chu wang chuan aril ruti thoven na turin khopui danga ein suan don ni in a thenom te chu hrila a thenom te point a thu soi chu an oi ve mai bokani ni e an inbul baya chuan bom ring takina puka mioma zatam thia chu tianga ni wang chuan ani nula chuan lawin khopui chu chu san na tum te po ani ve anga a thenom te tan po han rin lel ngot ngai na haom big silo Mase Penelope chu haron let tami alawa akal na chin po chu tu man an hrelo boru ka chuan atham ral mai ni in alangani an thenom ko veng te chuan tu man an muzui talova nakina chuan miyomo zat chu apartment a chuan an luta abung ro te chu check-in chuta chuan British passport chun muwa tuna chuan thudik chu lo lang ta ne Penelope chu lemziak thiam satli alo ni reng reng lowa aming dik tak chu Erica Chambers saloni jok si nia an hriat ang chu haloni reng reng lo ani ani chu Mossad agent ania mission pakhat chau ti tura roi ani he mission be tur hian ani chuan ani nalem lan ti rangai lova ani na dik tak Erica Chambers chu ha mang mai a passport po chu passport tak tak ania chutiang ani wang chuan midang te tan chuan rin hlel ngai na haom lo engtin nge chu London nu la ve mai chu agent la tak mai haloni thei tak engtin nge Beirut kopuya chuan misual ming thang tak mai chu haron tha engtin nge chu tiang ti tur chuan aril ru asiam vela tuin nge mo haril ru chulo ne ta le chu London nu la poi soilo tak angalang chuan mi tam tak mai chu atihlum chu ni si midang te chuan Penelope tin an ko trina aming pum chu Erica Maria Chambers ani thung si London a piang le seilian ania an chung kuwa buena le harsan na aom soitu rom lo apa chu Marcus Chambers ania karin tlansia ka na na chun Marcus Chambers chu ha minga thang ve hlea in tlansiak ming thang tak da legendary 24 hours of liman santia chuan neina te po alo chang to train chumi nuwa chuan motorsport manager lo thling tak mai hani zia Erica Chambers pu Marcus Chambers apa chu Royal Navy Admiral aloni to trina an chung ko chu chung ko hausa tak mai le mi za kai tak mai hanni chutiang English mi ming thalu tuk tak mai chuan engwa ngotin nge mosa tho chu hazoma anun na chu din hun lau thonom taka ada ngam le Erica nu ming chu Lona Negros ania ani ero hi chu Jews mi ni in keini chuan Juda kanti tekha hania Czechoslovakia trangaron kal ni in sumdo hausa zet mai chung ku trangaron seilian kane mase vandu thla takin Nazi concentration camps a chuan alaina te zong zong chuti lum mania ti chuan indo pui pani na hun lai khan Lona chu British chu ron thleng thein a him thei ta hramane Erica chu London a chuan nuam satak chuan a khosana a unau pa Nicholas tenen po chuan hlim takin hunan mang train sikul thatak taka le kha hazira nun nuam takin nanung bok English raw rawa po mi za kai tak mai han ni kan ti to kha
มีระเทยจกแต่ส่วนอันนี้chungกว่าจูหันอดทรีนะมาเสวันด้วยทักตักินอันchungกว่าจูเทรนดาร์อันนี้ตัดลัดไหมอันุเลป้าอันอินเทรนตักนัวชวนเอริกาจูอันุเนนะชวนเชงะติดชวน University of Southampton ชวนกาลินชุดชวน Geography จูฮาซิร์ตานีอัน Professor เตปอยน์อันนี้จูซิร์ไลท์ทักไหมนี่อินอันโซยาอเมริกาจูอาจารย์ชวนอาฟิมคุรโลเวเดวทรินบอกมินิคูปาร์การเซนเตตักเตะไม่จูฮาในเวียขบุยกดเคลียร์บอร์เวลาชวนมีดังเตนไออินทรานเซียกเวทรีนั่นนี่จุดที่งาขบุยจักตักการขัดจูนวมอัติเลมายาเฮงเตนี่วังเฮียนมีดังเตปอยน์อันนี้จูอันเชลาร์วิโอมาริสันลักเวลเตจูฮันวมติโซงอันนี้นุนนัดเดร์ทงอาฮันอมเวลโปจูเหล่าฮัติเวเตเชียมโลช่วงเตนี่วังจวนมอสัตเตจวนอันนี้จูอันเบงคอนตาริยวะ University โซนัวจวนออสเตรเลียลามาจินตามาเซเรียโรอวักสัตเลมเลยโลวะจุมินัวจวนอิสราเอลจวนรอนเลติน Hebrew University of Jerusalem จวนอินเซียลูดเวเรตานีช่วงหุ่นไลจูมิวนิกาอิสราเอลอินฟิอามิเตอันติลุมหุ่นไลจูเนียจูทิลเทงจวนโคเวลจูอาเดงชุกเนโซวิโอไมBlack September Group เตจวนอิสราเอลอินฟิอามิสมประคัดบากา German Police Officer ประคัดจูฮันติลุมาติจวนมอสัตเตจวนผู้บลักไงตุมินอันมีเลสาตูร์มิทาร์ฮันจงทรันตานีเอริกาจูฮันมิดูจงตักไมเนียเยอรมันตรงอาทิมอาจารย์พออนุจูเซ็นทรัลยุโรปาลาวเชงโตอันนี้อนุกัลลังอินเยอรมันตรงจูฮัทิมเวเนอลันดานาจูสเมลาปูโลวาจูมอสัตเอเจนนิตูรัทิลทัตักไมจูนิบอกอนุลามาตรงอินจูสที่เซนไกมานิเซลาฮันินาดิกตะกะจวนอังกฤษมีอันนี้ปาเลสไตนียนเตตันจวนเยอรมันตรงอาลาวทิมบอกเสียวังอินจูสมีอันนี้จูรินไงนาฮาวมโลอนุลามาตรงอะไรจีนตั้มตักจูนาซีเขาจวนคอนเซนเทรชันเกมาอันติลุมเทวะนาซีเกสจัมบาร์สจวนติลุมมันนี่จูทัวเรียจวนเอริกาจัมบาร์สจวนผู้บลักเวงไอจูดัวอนุนำจูสตันจวนไทยทบจูเวดุตานี่อิสราเอลีอินเทลเจนส์ตันจวนโถอดุตาติจวนกุมอิงมอซัดจูอิสราเอลมอซัดเขาหน่วยจวนอัตโกาอัดเทรนนิ่งทรันตาติชวนกุมสักจะกุศลสารีปังอาโลนิชวนเยอรมนีชวนทนนันิตาจุดตัดชวนสลิปเปอร์เอเจนต์อังอินกุมทุ่มชุงนาฮาวทกันเนจุดที่จูอันรวมมันนาเตลจูเนียเฮติยงาเยอรมนีกุมทุ่มเจ็ดไม่หุ่นอัมันโดนาวังเฮียนอิสราเอลเนน่าไอ้กุ้งไก่นจูเชียจูฮาร์ซาโดนาดินสลามเมจูอันโลทัตตาฮันนี่พอยน์เยอรมันออฟฟิเชียลสเตนสลามเมจูเบรุตจวนอันรอนทัดอังอินอันง่ายไม่โดนบกะเอริกาจูเยอรมันมีนี่อินอันง่ายไม่โดนนี่อินอันริงอันนี่มอสัตเตจูอันริงเลลโดนลวะจูอันดูดานเชียปนี่ที่จูกุมสักจุกสมสารีปริยัตตบลามาจวนเอริกาจวนเลบานิสเอมบาซีตรังวิซาดงตาชุดตาอมิงจูเพนโลปีติอันนี้ทุ่งที่จวนเบรุตจวนจินตาวาดานาจวนอินปักจูลัวตานี่จูอินลัวจูอาลีฮัสซันสลามเมย์อินตรังจวนอัลลาเลมลวะอันเทนอมเตจวนฟอเรนัร์มักดังลำตักนี่อินอันเชียโจเตยไงนะที่จูฮันเชียตินเลมาเจียนะซาที่โปอันเชบกปาเลสไตเนียนนาวปังตั้มตักจูฮัจันปุยทรีนะชุดยังอันนี้วางจวนอันเทนอมโคเวงเตปอยน์เป็นเนลปีจูฮันไงนะวิวไม่มาเสียอารุกตะกินอันนี้จวนตัวเอมจูฮัลโลบิตุมจาร์ไม่เหล่านี้เสียตูน่าจวนอเมซอนติโลลิงตูรินเบรุตจวนอัดเล็งตัวอาตานจวนเล็ดเลยไงนะฮาวมโตโลอาทิรุติตูราอันรวมมันจูอัติเงยยังไงโดนอันมันจูอันนี้ไว้จงอินอันวมสลาวเตียงจูไลอาจวนเมลเชียตัมตักอันนี้เลมโลวะชุงเตหันติตูร์โปอันนี้โลเองอาหันติปุยตูร์โปอันนี้เลมโลวะเมลเชียโลนับมุนาจวนเอ็นทักนาจูฮาวทกจูนิสีเมเชหุยเซนตักจงฮาวานิเตลุเลมดูจูนิเสระจูอปาเนน่าเอโมอนุเนน่านุ่มสตักินอโคสัตยามาเสอารัมอับมังไงนัจวนอันนี้จูอโกมิโอซีเอริกาจัมบาร์จวนลาอมโปปุยสโตโลวินเบรุตจวนมิสวลอิสราเอลีตัมตักทัดตุปาจูติลุมตูรินหุนอวมังตาเนอาลีฮัสซันสลาเมจูปาเลสไตเนียนเตตานจวนฮีโร่อันนี้อิสราเอลมีตัมตักทัดเทตูอันนี้วางอินอันช่วงวิวไม่
chuti lain Israel ta ne ro chuan an mel manam barruan ani ve thunga Palestinian politics a chuan a in nam hnoi thuk em a khosak sang takin July hmuna chuan a khosa Palestinian te chuan an ngai sangin an za em boxia a thlek na lama chuan Palestinian tam tak chu han thlet dual zel mai ni chuti lain Israel mi te chuan the Red Prince tin minglem an lo fu sak boka Black September commander satli tlau tak mai ni in Yasir Arafata kopui nai vai tak mai hani bok ain kop net vio maya Yasir Arafat po chuan atu sak hle ni ala nau panga a mela tra asang boxi hetiang ani wang hian Palestinian nulate chuan an achil em boka thom noman to tak chu aha a khosak asang vio mai kan ti to kha Beirut a chuan achang tu pa hani hlia mai night club ate sport club ate le restaurant ate chuan ani chu halar em a meche mel tak te chuan an hual tu reng mai ni anu pui pahni na ming chu Georgina Risania kumsa khazakwa somsari khan Miss Lebanon ni in kumsa khazakwa somsari pakhata chuan Miss Universe ani hial mai ni chutiang khopa nula mel thale lotling boxi chuan Ali Hassan Salame chu a chil bur mai chutiang ani chuan Palestinian mi puite chuan ani chu an ngai sang le don ti chu ha hriat maya chutiang khop chuan ngai sang in za ma sela ani na tik taka chuan Munica in suat na rap thak tak mai ro man tu pa berkhania anuna rong thokhat leang ti po a hriat mai Munica poyan khoi nuwa chuan Salame chu Israel chun a target ta char maya Prime Minister Golda Meir chuan thupe ka chu mi mai Munich in tha na rap thak tak maya in tam noi piang chu zon muwa ti lum vek turani ati mi mai chutiang taka thupek rorum achu taka chuan Mossad te chuan an Prime Minister thu chu han zom lo ngam talawa an mi le sa that tu te chu an zong chu ka han that mi mai ni mase soita kangin Ali Hassan Salame ro chu chutim maya zon mu thei ani bik lova kuming Mossad te hian an zong hlo cham ve bokani Salame chuan engtik lai mai poin veng tu nein a veng tu te chuan ama chu han zui chot mai boxia Miel Mossad shrui chu lo chuan a main a chu mai ngai si lo a in le a kalkong te chu a thlak fo trina kalkong ngai a chuan a kalnon tluk lem lo ani en thlak reng ani ti a in ria hafim khur a veng tu te chuan an veng ani satlia mai lova Yasir Arafat ne chuan ain kung kai na athat awangin arami puite chuan ama chu an veng ani deuh ber mai Mossad agent ming thang tak mai Sylvia Rafael po chuan ani chu man tumina beya ani chuan arukin thei top chuin a chui zui na in a hlotling thei tabik lo Mossad agent a po a thaber polania a hlotlin ngei chu Mossad point an ring ma se ani po chu a hlot samtlat si ani Salame chuan chuna chuan jima le midang te muturin hun na mang trina zanaero chuan party na hmuna a hun tam zo ka mang train Mossad tan chuan target satli lo tak mai ania antilhum thei ani vai songin atilhum tu chu ain chuangin rampoin an choimoina savio nge yang mase hun tam takaliama han chui fu thei alowa an man thei bok hek lo an agent Traberber Sylvia Rafael tenge po chuan ani chun man thei lo chuni se atopa chuan English nu Erica Chambers chu thila chuan an ron the chuk tange nge ya ani chuan tun main midang ala tilhum ngai lova operation a po ala tel ngai hek lo Mossad agent ming thatak tak te po an lo hlo cham to na chuan Erica Chambers chu a hlo tling thei bi kang emo chu ani la chu mi thar mai ni boxia ti chu kum sa kha ko som sari pariat ni puilai chuan Mossad chuan ro man nan siam tranta chu operation minga tan chuan ma vi ran te ne a omzia chu tikang tu wemo kang mai siam tu ti na te po ani ma na chu operation a an ho tu ber chu Mike Harari chu nia chu misona chuan Lebanese agent pakhat chu an ruai telvea ani chuan Israeli military intelligence te chu ha pui thina ni ani kaltlang hian Ali Hassan Salamia nitin hun mandan te chu han thretheya engtika nge in chu chu sana engtika nge anu pui chu kan thin tin jima chuan engtin nge hun awa man ti te tunge a mu thin ti te po chu ani kaltlang hian an thethei zel mai a bodyguard nei zat zong te khoi ko ange akal thin ti te po chu han chin chia thlip thlep maya ti chuan Mossad te chuan Beirut a chuan
an agent tam tak chu han thuk ru tran ta ne an tumber chu Red Prince chu tu marriet lawa tha chu nia ani chuan an zuani ti po a hret tur ani lo an zia pakhat chu salamia kalna thin jima kal turati ania chu jima chun salami chu chulkar khata voengma za ta kal threin ani chu agent ming chu a ming tak hret ani lova agent di ti in kan ko mayang ani chuan Beirut le Damascus chu a karton thina mase Beiruta International Hotel pakhata chuan a cheng deuh chot mai ati tura an ruam han chu jima chuan kalvea salamia en thlak chu nia mase salamia chuan ani chu alo ring hlel tur ani lo biak po a belowanga alampo a hoi lowang mase hunam han thin dane ro chu amit mei ru reng don ani ati tur po chu uluk taka hril ania a omna tanga hlataka om thin tur ania ama wabi ka ngai lo tin chu ba ka eye contact an nei tur ani lowa a film khur em tur ani a film khur lowa ti sual pakhat ane ani chuan anun na ta na poi theang mase ama ni lo salame zok chuan an ruam man chu aron thiat ta salame chuan agent dia chu haron pan ta sini salame chuan ai sar lak dan chu ron soi selin ti dan tur te haron shila chuti ngaron biak music awang chuan agent di po chuan a belo thei talo ani ti chuan ain beta zeu zewa agent di tan po chuan biak lo ngot thei ni bi khek su le ain kong nge chho ta phian mai ti chuan ain kara chuan in thian that na mak tak mai chu ha piang chhota agent di tan po chet vel dan tur hriata har ta view mai din mun hlau thon om taka ading ta ni te point ain hri hiala Israel lama Mossad ho tu te hlei chuan an lo hlau thon puiani mase ani chuan salame chu han be thalo sela chuan salame chuan aring hlel le tang ti a hlom tho boxia chuti ani wang chuan an ho tu te chuan agent di chu salame a kom ngei chu han phal sak tangot mai agent di chuan salame chu finga ti in achak boka tin chu baka kom nuam tak mai hello ni ti te ha hre chuka kum mozat nu an mission te a hlo tlin nuwa chuan agent di chuan media te ma hetiang hiana soya salame kha mi fing tak mai ania mi chak tak mai ni in mi padik tak ani hati hial mai ni salame chu alo ngai na ve man phian maya amer chu an mi le sa som pakhat tha tu ani wangin dam tlak ani lo ti ero chu ha hre thung ani an mi le sa som pakhat zep ti hlum tu pa chuan thi a phu ani eng anga mi thra po ni sela enge poi at ti hlum ngai tur ani salami la chuan agent dia chu a kom ngei mai le ngala anu puinen te chuan a in mel hriat tir hial mai ani a ina te chuan lenga a soma a in le lo te ha en tira a chet vel dan zong zong chu agent dia chu a hril vek mai agent dia chu ama en thatu ani ti hrela sela chuan chutiang chuan ati hau lo tur ma se pathian rem ro te po anima na le chung thil thleng zong zong chu an be se lo lutuk tak mai hania Mossad te tan chuan hnunglamana sabar an soyang mai ani thlai Mossad anin zui tak nuwa phei chuan salami chuan thilpek engemo apea a partina te chuan a hruai thina anu pui laizon nu te chu ati pui ti tamai ani tuna chuan salami chuan agent dia chu aring tatak zet maya ma se agent dia chuan thian in kong ngei tak ma ni sela a thil ti tur chu a thei ngil ngai lo an mi le sa mi som pakhat ten nun na an chan pha ani ti chu a hre renga khovela mi traber po ni se a thian kom ngei tak po ni sela a ti hlum ngai tur ani kumsa zakwa som sari pariat aron liam tak nuwa chuan agent dia chuan du tokin salamia chungchang chu hazir chiang thei to a chuti hun lai chuan Beirut chuan Mossad agent som pali lai mai hanin thukurua anzinga pakhat chu Erica Chambers ka hani ve mai ani anthenom khoveng te chuan Erica Chambers chu Palestinian naupang tran pui tura NGO ron tir ni maya an ngaya salamia in pia maya chuan in luin ani tin hun man dan chu halo thli reng thei ani chuti lai chuan agent pati dang chuan Lebanon chu haron lut vele meka chu mi te chuan British le Canadian passport te chu haron mangthung cholka ruk chung chu uluk takin salame chu anen thla ruam na han siam chu han uluk hleya lo cham ma thiang lo bur mai salame chuan ni tin deuh tho hian tlai lama
West Beirut a snup rap muna anupui Georgina in chu atlo thina ni ti an hria anin mulo chang emo midang mu tura nei lo chang chuan gym lama huna mang thin ti te po an hrechiang hle a in chunga chuan tha dan omin an hrelowa kongpuya aron kal lain tha mai angai don ani civilian mi yang mozatin an tor chu ngai don ti po an hria ti chuan mozat chuan ruam man na dang siam thei ni in anin hrelowa Red Prince chu ti hlum turin kar bom chu han man ngai mai don ani vosu jen kara chuan puk thei thil tam tak chu han da anga ni tina salami local na thina chuan chu vosu jen kar chu han lo pak don ani aron chu thin dan te aron kal chu dan te a bodyguard ho hun man dan te an thil ti thin zong zong chu uluk takin an chin chia veka an ti sul pal vai zong in an mual pho don hle si agent di chuan at hun man dan zong zong chu agent dang hena chu na hril fi veka bom an dana tur mun po chu tuna chun an thlang fel to ne an thang chu an kam tran ta ma se zo na lom ta chu bom chu tuin nge ti puak tang le salamia Chevrolet car chuan eng tik huna nge chu vosu zen chu aron kal tlangang ti chu chiang taka an hria tangai wangin tuemo chuan mun hlataka tanga halo thli rangai dona tunge chu hun chu lo chin chianga bom chu a hun taka halo ti puak tang chana dang an nei lo Erica Chambers chuan in chong riat na chu lu in balconia hun mang thrina ni tin lem ziakin hun mang thin midang te ta chuan rin hlel ngai na haum don lova Erica Chambers ngai chuan bom chu ati puak turani ti chun kum sa hazgu som sari pa ko January ni som ni pa ni aloni ta Beirut ko puya chuan nundan phungpa ngain mi puite chu han nuwa kotlera chuan mi han zinui noi mai Verdan kotler chu alun zual bi ke moti mai turania nakin loka chulaya chuan thilpo na satak athleng don ani ti hreloin mi puite chu lim takin an wak vel noi noya anti tur thau chu phur takin anti su mai ani kongsira chuan vosu zen kar sen chu haron in paka kongsira kalvel te chuan chu vosu zen kar chu bom hla om tak pa ani ti hrena sela chuan chuti mai chuan an chua lo turania Maselan dana chuan pompai mela pubok silo chukar chu Israel en thatu tena uluk taka han buat sania asavom boma chuan puak thei thil quintal khat zet mai han noni mase chuti mai mu thei tura da ani lo thunga in chung chong riat na tang chuan Penelope chuan lemziak pain chukar chu amit mai ruzau zawa mase tu man amit mai ani ti ero chu han shelowani ti chuan tlailam dar thum le chan ve bor vela lo ni ta Georgina Rees in atang chuan Chevrolet car pani chu haron in zui chuak ta car pakhat zoga chuan Ali Hassan Salame chu ha thua anupui in atang chuan ron chukin tunai hian anu birthday lom turin aron kal dorani ti chuan tlailam dar thum le min som thum panga ni chuan vosu zen car bul chi chu ron thleng ta chuta le ring mangkheng in vosu jen kar chu haron puak ta dur maya chu bom puak ring tak mai le na tak mai chuan Chevrolet car po chu haron chem hing loi maya bom puak atranga mei al le thina tak ronin siam mihring ko chu ngor chevek thei khopa richak na chuan chu Chevrolet car chu aron nuai ta Beirut ko pui chu buena chuan achia ne ta view mai salame te car chu ache ne lea a bodyguard palite po chu apmuna chunan boral zui ngalani anbulami pali lo omve te po chu han boral chiang hle maya anzinga chuan German Catholic nan pakhat le British secretary chu han telve boka tin mi som paruk zet mai chu han liam bokani atira chuan salame chu athingal mai lova ti chuan arangin American University Hospital Beirut ami chu panpui ngalania Doktor te po chuan anyun na chu chan tumin thei to pan lo chu nain tlailam dar li le minute thuma chuan Ali Hassan Salame chuan khovela lo chu sanveta a Israel in fiam mi som pakhat ati hlumawang chuan athil ti man chu hatel ve ta ne heti lai hian tun nu thleng hian kha bom ti puak tu takha chiang taka soi alo om lova in nial na hala om reng mithen khat chuan Erica Chambers chuan tuemo chu a signal niin an soya
Chen Katero chuan Erica Chambers chuan remote control mangin carbom chu ati pu kani hanti ve thungani mase researcher tam takte chuan Erica Chambers chu bom ti puak tu nge ani thu han soya chu thil ti tura ruat po chu ni in an soi boka ati tur an ruam han chu a hne so takin alo ti theita ne Operation Commander Mike Harari chuan hlataka tangin chu thil thleng chu loena Vaukama Israel long pakata chuan ani chu chuangin en hlatna mangin thil thlen dana ron ena bompu ka mutaka chuan an ruam man na hlo thlingani ti hrein lim takin akhi var mai chutia boma pu nuwa chuan operation a tel song te chuan khopui chu han chu san zui ngal Erica Chambers le agent dang pani te chuan Vaukam man thlenga chuta chuan an ni chu longin talo mo ka ni longa chuan lutin Lebanon chu han chu san zui ta wang maya chutarang chuan Erica Chambers chan chin chu tu manan shazui talo ani tuna chuan Israelina an misual du ber an melma number 1 chu ti hlum maloni ta Munich in thana rap thlak tak mai phubalak na po chu alo top so ta Ali Hassan Salame chu ropui takin Beirut kopuya chun vu yania ama sun turin mi nuai khat chuang zet mai ko thlera chun ron pung kho mani mi puitam tak chu han tropa tin slogan engengamo chu an aurul puibok national hero anga choi mo yania ropui takin an thla liam tani Yasir Rafat ngei po chuan a ruang chu ronboi somin a kuang chu aron choi pui vea ni puite hena chuan voin ni hian sakei bak nei kan chan ta ni hati Salame thana in nam noi zong te chu chui chu ani tur thu asoya an mi le sa te chu tual thana in nam noi te zong mu vek turin thu pe zui bok ma se tuna chuna tlai lutuk to Israel en thatu te chuan Beirut ko pui chu han chu san vek to a Lebanona mu tu reng anom to lo Lebanon chuan Penelope chan chin chu an han chui chowa a thil ti te po chu an hret chho ta zel bok ma se chu ti hun lai chuan ani chuan Lebanon chu chu san wang to sia apartment chu an han cheka chuta chuan British passport pakhat chu han mone Erica Chambers ni na chu ani na dik tak ani po chu han ring lem lova ma se Erica Chambers chuan ani na dik tak British mi ani na mangin chulaya chuan na lo thok reng si ti chuan a thopui pakhat Peter Skyver tia an hriat po chu Lebanon mi te chuan an han chui chianga chupa chu mihring omlo Erica Chambers in apho chop mai ani ti te han hret chu le ta zelbok Israel le khabuziak tu Aaron Jacklin chuan hemi chungchang hi aziaka Munich thil rap thlak tak mai laka phuba an lak dan zong chu hele khabu ai hian a chuangani Erica Chambers chu mission pakhata tan chowa laklu ania chu thilati nuwa chuan Mossad lama chuan tangkai na hanei zui talem lo amero chu ani na dik tak chu tu nu thleng hian hriat chu zui ani to lova khoya nge a oma engtin nge khosak zui ti hi tu man an hrelo Israel Mossad te chuan an thei topin an veng him ni in alanga khoya emo chuan him takin a khosareng mai theya ani lo vek poin rap thlak takin alo thi ve thei thobok German Mossad expert Wilhelm Didel chuan Erica Chambers ni na dik tak chu a hai langa kumsa khazakwa somkua borvela khan Erica pa chu ani hian avatloni Erica Chambers chuan apa chu a bengai lova mase kumtin Israel atangin Christmas card Erica Chambers pa hian adong ve thin thung chuti ani chuan Erica Chambers ron thon ani ngei po arinoma Erica Chambers chu Israel a him takin a khosa ni in alangani tin a unaw pa Nicholas Chambers nen po chuan ain betrin ni in details hian a soya Nicholas si Oxford a graduate in kumsa hasgo somrit panga khan Queen's Council la atlinga civil court judge na te po alo thok to ne British dan shemi te zinga chuan ming thapol tak ani boka journalist te point Nicholas chu biak tumin anbei trina Erica Chambers si chungchang chu hanzo na salhe train Mase Nicholas chuan Erica Chambers si chungchang chu asoi chuak du ngai lo ani ani chuan Erica Chambers chu ala damlo te hanzo trina Mase Nicholas chu anui mai trin a farnu chungchang chu engma soidu lova alandana ani hian Erica Chambers chu a hrechiang hle ni poin alanga Mase media ma chuan angoi tlat thungani
โอเลตุนทรูปตานส่วนขัดอีส่งค่ะนี่แหละพดไม่เสละปัทเฮียนเรมาติส่วนวิดีโอดังเนนินมูเลถ้วยขันตุมดอนเนีย